Zarina helai hmun tlawm taka Pathian nung chibai buk tura rawn inkhawm zawng zawng te thihna hne tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a cheu. Pathian thu thianghlim Zarina kan thuchah inhnahna tur chu zawlnei Isai lehkhabu atangin a ni dawn a, Isaia bung sawmruk chang khat leh chang hnih, Isaia bung sawmruk chang khat leh chang hnih Bible kan keng a nih chuan lo keu ve theuh ta ula tha nge Isaia bung sawmruk chang khat leh chang hnihna kha Bible kan keng a nih chuan kan phawrh ang a, kan lo en ve zel dawn a nia. Nawt la thei chuan lo la ula, a tul chuan hei white board pawh kan nei tawh a zanin chu lawmawm khawp mai kan changtlung viau suat e. Tho la eng rawh, eng chu lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngai teh, thimin leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah mawpin mite a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela, a va pawimawh em? Nimahsela, lai hi a va pawimawh em? Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a la lang ang. A ropuina chu i chungah a la lang ang. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan za atan man min sawm chak rawh se. Tho la eng rawh i eng chu lo thleng a tih lai hi chu nakin atan kan dah ang a. Zanina kan thuchah intanna tur chu chang hnih e chawhma lam kha a ni. Ngai teh thimin leilung hi a khuh dawn si a. Engin maw? Thimin aw. Thimin leilung hi a khuh dawn si a, kan chenna lei he khawvel hi a tihna a ni. Thim helai a tih chu Setane a leh a lal ram in tihna a ni. Thim lal a ni a, thim lal a nihna angin he khawvel awp a tum a. Lal hrawt a tum a, a lal ram hi he khawvelah hian din tum hian hma khawsang atangin paih thlak a awm hma reng pawh khan a lo tum tawh a. Ezekiel a bung 28 a chanchin kan chhiar chuanin i khat pawng nekin te a ti a ni. Lucifer-a chu Setana a ni a, van thumna atanga Pathianin he leia a paih thlak hma pawh khan A thinlung chu lo chapovin, Pathian nih duhin, Pathian dinhmun luah chakin, chung nung ber, chung nung ber ang mai chuan ka awm ang, a ti a. Chu thinlung chu enge kan tih chuan, Pathian nih a duh a, Pathianin engkim chu a ro a rel ang a, rorel ve a duh a ni. Thuneihna leh nihna a duh a. Chu chu mahni hmasialna, selfish ambition, mahni inchawisan duhna rilru tenawm tak chapona kan tih hi a ni. Tichuan paithlak hian a awm a, nimahselangin chu hmelma pa Setana chu paihthlak a awm avang ringawt chuanin a tlawm lo tih hi vawiinah hian ringtute u i hria ang u. A tlawm lo ka tih awmzia chu a thil tih tuma hi chawlhsan a tum lo ka tihna chauh a ni e. Lal Isua chuan a hneh chiang lutuk. Lal Isua hnehna ah khan buaina awm lo ve. Kraws ah khan rul lu chu a vaw thitling tawh a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Amaherawh chu a thil tih tum hi a chawlhsan lo ka tihna a ni e. He khawvel awpa Pathianin a engkim chu a rorel a, a thil siam ten chu Pathian nung Jehova awma chu chibai kan buk anga buk a phutna hi a la reh lo tihna a nih chu. Chuvangin a bum hlum tur zawngin khawvelah hian a phi ruai a. Petera lehkha thawn pakhatna bunga chang riatah chuanin Tirhkoh Petera chuan thlarau hriat tihnain ngaihven ula tih ringtute hi fimkhur ro ti nih chu. Ka unau tiu fimkhur hi a ngai em em tawh mai a ni. Tun hun hnuhnungah hian thim a chhah dawn avangin eng Lal Isua Krista leh a thu lak hran thei a ni lo. Isua chu thu a ni a, Bible hi Isua chanchin a nih avangin thu tak a ni bawk. Chuvangin chu thu tak chu kan ke atana khawnvar leh kawng atana eng ni tura pek kan nih anga kan hman hi a pawimawh hle dawn a ni. Thesalonika kan chhiar chuan thawn hnih bung hnih ah chuanin chang sawm thla in chhiar chuan chutah chuanin Thesalonika ah chuanin bumna nasa tak Pathianin a lo la tirh tur thu a sawi a ni. Chu chu he thim ah hian a ni. He thim hun hi a ni. Eng hun nge a sawi he thim hi? Khawvel hun tawp a sawina a ni. Kan hriat angin Pathianin hun hi fel takin a then a, hun a then dan hi. Tawi tein he chart hmang hianin tar lang ila, mawl thei ang berin thuthlung hlui kan tih hun te, thuthlung hlui hun tiin dah ila, hei hi kum sang ruk bawr a ni a, hetah thil siam atang khan a chhut theih vek a ni heng hi. Adama kumte Lalpan a ziakna chhan chu heng hi chhui theih nan a ni. Thuthlung thar kum 2000 bawr vel a ni chiah chiah tihna lam a ni lo a, tin a calendar pawh kha a inang lo thei a. Tichuan kum sang rorel. Tichuan, lei thar leh van thar. Pathianin a hun a ruat dan chu tawi tein sawi ila, Bible-ah hian a chuang vek a ni. Khawiah mah va zawn ruai ruai a ngai lo a, Genesis bung khatah chuan ni ruk chhungin thil a siam a dik em? Hna thawk. Ni sarihna chu Sabbath a ni a, a chawl chawlh ni Lalpa a ni. Ser ve rawh u tiin thu min pe bawk. Thusawm pekah pawh a zep tel zel kha kha. Tichuan chu chuan enge awmzia a neih? Ni ruk chhungin hna in thawk thei a ti em? Ni sarihna chu chawlhni a niin chawl tur a ni a tihna chhan chu Pathian hun ruat angin amah tihtute chuan a hun kan vawng dik tur a ni. A chhan chu chu hun vawn dikna chuan chatuan atana he hun Pathianin a siam a remruat a hun then dana hi ringtute chuan kan hmang dik tur a ni tihna mai a ni. Sakhuan a ni lo. Tichuan, nili chhung hian a entira chu thuthlung lui hun kan tih hi a ni a, chu hun chu Adama atanga Isua lo kal thleng kha a ni. Ka sawi nawn leh ang. Thuthlung hlui kan tih hi Adama mihring hmasa ber a siam atang leh ni ruk nia thil a siam atanga Isua Krista khawvel chhandam tura a rawn kal hun, Cross, e Adama tiin ziak ang aw. Mihring hmasa ber a siam atanga mihring min tlanna tur hna a thawh dan tur zawng zawng leh mihring awm dan tur dan hmanga a lo duan zawng zawng leh chumi a thil tum ti thleng dik tura thu a thlunpui Abrahama, Isaka leh Jakoba te chu chu thuthlung hlui kan tih hi a ni. Pathian hian thuthlung hmangin thil a ti thin a nih chu. Tichuan helaiah hian zawlneite kal tlang te, Dan bu hmanga a lo sawi lawk Messiah a fapa lo kal tur chu chu Dan bu leh Mosia ah ka tih zawl nei te chauh ni lovin Lalpa Pathian ngei chuanin ni e Genesis ah chuan Mosia ziak chu ni tho va amaherawh chu Genesis ah khanin Adama a tluk phat atang khan Pathianin mihring tlan a tum dana hi hetiang hian a lo sawi lawk a ni prophecy hrilh lawkna a ni enge chu chu Hmeichhia hnenah chuan rul thlah te leh i chi i thlah te chu an indo reng ang a ti a. Tichuan hmeichhe hnenah chuan i chi chu chu Isua Krista Mesia tihna a ni a. Chuan rul lu chu a ti thitling ang a, rul chi chuan chu chu Setana, Juda Iskariot a ni a. Tichuan chu chuanin hmeichhe chi chu a ke artui a ti thitling ang a ti a ni. A ke artui ti thitling ang tih awmzia chu tangka 30 a hralh a cross a khen beh tura man tir sawina a ni a. Tichuan khen behin a lo awm ta a, maw ke artui tih thlitinna chu a rawn thleng ta, a taksa chu khen behin a awm a, thi ngei mai. Nimahsela chu thihna chu Pathian remruat a lo ni, Lalpa chu fakil awm rawh se. Hmelma pain huatna kha avanga Pathian fapa lo chhuk a chu huatna khata a pian tir atanga thah a lo tum tawh a chu Kalvari Cross a a khen deh tir khan a lawm em em a, hnehna famkim a chang a maw tih kha Pathian remruatna lo ti hlawhtling mai mai a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau he Gospel thu hi engatinge ka sawi nawn leh? Zaninah hian he thim leh eng hun hi hrethiam tur chuanin chanchin tha bulpui hi man phawt a ngai. Tah chuan Lal Isua Krista chu engti turin maw khawvelah a rawn pian? Miracle, thil mak ti turin em mi? Chhang uaina, nge tui uaina chantir te, chhang per panga leh sangha pahnih tih puna patling ringawt pawh sanga hruai hrai te kha, kha kha mi a hnapui ber. Ramhuai hnawh chhuah te, pha tih thianghlim te leh mitthi kaihthawh kha mi a thil tum ber ni lo. A rawn kal chhan ber chu Pathian leh mihring kara sual avanga daidanna, Zawm leh turin a ni. Remna palai hna thawk turin a rawn kal a, chuvangin a hmingah chuan Isaiah ziak bungkua chang rukah chuan a hmingah chuan Remna Lal tih kha tel ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Remna Lal chuan mihring leh Pathian inkar a sual avanga remna awm tawh lo chu a rawn rem leh a nih chu. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Mahse chu chu eng hmangin nge thawh? Tawrhna hmangin a ni. Chu chu engtin nge thawh chhuah? Thihna hmangin a ni. Chu chu engtin nge thawh chhuah? Thinhrik leh hralh leh phatsanna hmangin a ni. Tawrhna chi hrang hrang hmangin chu tlanna hna chu Kraws-ah a thawk zo va. Tichuan a hnung zui amah ringtu mihring khawvel tlu chhe tawh, khawvel tlu chhe tawh a, amah ringa hnung zui duhtute hnenah chuan, Min zui in duh maw? Ngaithla rawh u. Min zui in duh nih chuan heng thil panhih hi in inhuam a ngai ang. Pakhatna, mahni hrehawm pawisak loh. Lal Isua hian a hnung zui tur hian ama hrehawm pawisa lo turin a zui tumtu chu a hrilh a nih chu. Awmzia chu mai hrehawm dawn. Ka hnung zui ah na kawngah hian hrehawm tam tak a awm dawn. I thianten an diriam ang che. Thenkhat ka hriat chu Pathian thlarau in chiang em em in a khawih a. Biakin ah te pawh an lut a, Pathianin a rawn bia a ni. An pianghlim hlawt kha Lalpa aw an hre nghal. Thenkhat tam tak chu an pianthar hluah pawh Pathian aw kar a hre lo te an ti a. Ani chu a hre nghal. Biakin a luh dawnin hmun thianghlim a ni pheikhawk phlip rawh tih kha a dawng nghal hmiah mai a nih chu. Chutiang chuan Lalpan a bia mah si maw? A thianten an diriam a, an hmu sit a, va in la Kris ve daih rei lo ang maw? Kawng hrang hrangin an chhaih a, an kawm tha duh lo a, an en hrang a, a tuar lo a, a thiante va kawm leh ta a nih chu. Chatuan boralna ke a let leh. Enge a let lehna chhan? Hremhmun a duh a mi? Ni lo! Hremhmun ei kal duh a mi tiin zawt ula a duh miah lo. Mahse hrehawm a tuar peih lo! Thiante thinhrik kha a ngam lo. Maw? Tawrhna tih hian maw? Hrui hrual a, hlin a, hrui hrual a hnung zang a hlap ringawt khi tawrhna a ni lo a nia. Rilru lamah hian tawrhna nasa thei lutuk tih hi lo hria ang che. Zahna te, thiante phatsanna te, endawngna te, hmuhsitna te hi kan tawn tur a ni tih lo hria ang che. A chhan chu maw, nangmah tlantua he Kraws a thi khan ropui takin a rawn tlan lo che. Zahthlak takin a rawn tlan che. Zahthlak taka siamin a awm asin. A zirtir kum thum leh chanve training a pek te khan a mamawh lai berin an phatsan tih lo hria ang che. Heng te i lo tawk ve tawh em? Theih tawpin Pathian kawng i zirtir a, i mamawh lai takin an phatsan vek che i tawk ve tawh em a natna hi? Lal Isua tawrhna rapthlak zia hi a then pawh hi tuar ila, kei leh nang hi chu kan rum tlawk tlawk mai anga kan beidawng mai lawng maw? He Lal Isua zui tura koh i nih hi chiang ang che, hrehawm tuar turin a ni. Pangpar huan a lenpui turin a sawm lo che aw. Chunga lamah ngeiin mahni hriawm pawisa loin a ti. A dawt leh mahni cross puiin nitin a cross puiin mi zui rawh se a ti. A phur zeuh chuan mi rawn zui rawh se ti lo. Kristian nun hi a tak taka zawhtute chuan phurna aiin phur lohna hi a tam zawk tih kan hria. Phur taka tih tawh tih tawp tawp aiin maw phur taka tih huau huau ai hian khawhal taka tih chet chet hi tam zawk. Bible chhia leh tawngtai tumah kan intih kep thei lo, mahni ngeina in discipline a ngai. Zinga thaw te hi a chak awm reng lo. Taksa chauh phei chuan Bible chhia lo a ni len leh mai te hi nuam. Mahse zaninah hian ka sawi duh chu nitin Kraws put chu i tisa chakna leh nawmna leh hrehawmna pawisa lo a kheng bet a, lal duh dan anga i nun zel nei Kraws put nun chu a ni. Pathianin ti rawh tih a nih chuanin peih lo mah la i tihna kha Kraws kawng chu a ni. Thlarau Thianghlim in amah faka lam tur a tih che nih chuan zak mah la lam kha Kraws kawng chu a ni. Mi hmusit chein sawi chhiain a over lutuk rawn ti mah se la, over nih ngam a lam zel a kha Kraws kawng chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thui sawi hnem lutuk avanga a i zirtirtute aw khang thian then rual zawng zawng ten over lutuk an tih zawng zawng a kha Kraws kawng chu a ni. Zaninah hian he Lal Isua hi i zui mek em? I zui dawn em? Thuthlung hlui chuan chu Lal Isua Krista kawng chu min lo buatsaih sak a, zawlnei te kha khawvelah khan huat an hlawh a ni tawh lo. Eliza kha maw Ahaba te, chhungkua khan an va han do nasa em. Theih ni se lang chuan an that daih tawng mahse Lalpan a veng tlat. Jeremia te kha a thu ken avang khanin Lal Zedekia khan a va han haw em. Pathian thu a dawn te chu Pathian thu a nihna pawh zah zo lovin a chemte chuan a zai thler a, amah ngei chuan mei an tuah chuanin a hal ta nih kha. A khawnbawl ten E Lal, Lalpak chutiang em chuan ti lo la Pathian thu te chu an ti a mahse an khap zo lo. A haw lutuk. Babulon lal Nebuchadnezzar-a hian Judai ram hi a run dawn. Eng ang pawn chang mah ula Lalpan a kut a pe tawh a la dawn tho tho. An lawm lo a ni tiraw thuken kha. Zoramah chutiang chiah chuan Lalpan a zawl nei te au tir mek a, Zoram Kristian te hian kan lawm lo a nih hi. Kan suahsual nen a vawr tawp a thlen tawh avangin Pathianin kan ram tleng fai turin China ho a rawn tir dawn tih hi Bible chhiarin ti in ti si hian mak kan ti a, zirtirna dik lo te tiin kohhran te chuan an la vuah leh nghal a nih chu. Eng Bible hi nge maw an rin le ka ti. Zaninah hian Lal Isua Krista thu hi thuthlung hlui leh a thar hi a danglam lo va, pum khat a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. A tharah hian a hlui in a, a phu zawng zawng kha Krista ah tih famkim in awm a ni zawk. Dan leh zawl ei te tiboral tur a rawn kal ka ni lo a ti Lal Isua chuan ti famkim tur a rawn kal ka ni. Tunlaiah hian zirtirna dik lo thang vel mek pawm nuam. Ngaihthlak nuam, i beng hawlh zatu a tam tawh khawp mai. Chu chuan tawrhna hi a sawi ngai lo. Chu chuan Krista vanga channa hi a sawi tawh lo. Tawrhna ringawt a ni hleinem. Lalpa vang chuan kan hlawk alawm. Malsawm dawnna te, thlarau lam malsawmna te, tisa lama hausakna te lawm an ti a. Joel Osteen te ang zawlnei zirtirtu der te hi Kristian inti te hian kan lawm viau anih chuan kan thlarau dinhmun chu ngaihtuahawm tak a ni. Kraws thu a sawi ngai lo he mihring hian. Inzui inzui in ngaithla in ngaithla anih chuan a kalna tur hrem hmunah hian in tla dawn. Harh chhuak ro. Lal Isua kawng zawh chauh lo hi kawng dang a awm lo, Lalpa chu fak ila rawh se. Kraws kawng lo hi van ram thlen theihna a awm lo. Sawi mawiin sawi pa reng ang mah sela, Kraws kawng a nihna hi chatuanin a danglam dawn lo, Lalpa chu fak ila rawh se. Chuvangin tawrhna sawi hlek a, a rum lutuk. Mi feeling ngaihtuah tur alawm tih mai mai. Feeling Lal Isua khan a ngaihtuah ni selangin thutak a sawi ngam lo ang. Ka unaute u, Pathian in min hmangaih avangin a tuar asin. I hmangaih nih chuan a tawrh nei tawmpui chak dawn lo ami. Paula nuna ropui ka ti em em chu Krista tawrhna tawmpui chak a nih chu mawle. Lalpa avanga hlawp te, thinhrik te, vuak te, aw a chak, a chak na chhan chu maw, aw an hlap hrim hrim a kha maw nuam a ti tihna a ni lo. Chu tawrhna avang chuan Lal Isua a hriat chian phah thin avangin Pathian hmangaihna theory a hriat theih lo a chu a tawrhna tawmpui nun atanga hriat chian thin avangin a thlahlel thin. Khawiah nge kha kha? Engati nge Kohhran ah hian chung chu kan sawi tak ngai loh le? Kan nuamsa tawh lutuk. Hlawh neiin rawn kan bawl alawm. Rinna kal awmzia kan hre tawh lo. Thlatin income a rawn lut alawm. Sorkar hnathawk nen danglam vak tawh lo, pension thlengin a awm tawh. Ka unaute vawiinah hian zirtirte khan Pathian rinchhanin ke an pen thin asin. Lal Isua chuan puan pahnih pawkin a phal lo. Hak la nen kal ro. Hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni. Ei tur an pe chu chuan in eng a, an pe lo che anih chuan in ngeng a, eng pawh. Chu chu lawmtirhkoh Paula chuan rilṭam awm dan ka hria a, tlei leh pawr awm dan pawh ka thiam tawh. Engkimah lungawi ka zir tawh tih sin Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini ve security ka nei loh chuan I zui hi chiang lo a ni ka ti. Thuthlung tharah chuan Kraws kawng zawhtute chuan mahni an intheihnghilh a, Isua an buaipui thin. An nawmna an dah tha a, chanchin tha hrilh an buaipui thin. An tawrhna an pawisa lo va, thlarau bo man an tum thin. Ka unauteu chanchin tha hriltu, thuthlung thar rawngbawltu i ni ve em le? Kraws kawng i zawh ve mek em? He thim hian a vawr tawp a thleng dawn, thuthlung hluiah pawh a tharah pawh thim chu a awm reng. Mahse maw, tuna sawi hi chu thim chhah mup a ni tlat. Thuthlung hluia mah zawl nei ten ti duh dah a, thuthlung thara tirhkoh te an sat hlum a, Kraws ah letling an kheng bet a, a nung chung an hal a nih chuan sakei bak nei te an seh hlum tir a. Sakawr tu lai lir hnuh tura an ke an tawn sak a, an pilh phung thleng a, an hnuk a nih chuan nuamsa taka vanram luh hi in ring bik suh tih ka hrilh ang che. Ka unaute u, Kohhran hmasa chuan tawrhna awmzia an hria asin. Thuthlung thar Kohhranah khan kir leh thei lawk ta la, tawrhna awmzia an hria. A tak pawh khan tak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lemchang dahlo hmuh tur i hre lo ang. Kha Kohhranah khan thlarauin a khah loh theih loh. A chhan chu maw, thlarau a khat lo hian martarna hi a hmachhawn theih hleinem. Mihring huaisenna in a tlin lo tih zanin ah ka hrilh ang che. Martarna nun hi maw mihring huaisenna atanga chhuak a ni lo va, thlarau thianghlim atang chauh lo chuan a theih loh. Khawiah nge chu chu inziak? Thlarau Thianghlim inchunga lo thlen hunah chuan a ti Lal Isua'n Tirhkohte thil tih bung khat chang riat. Thlarau Thianghlim inchunga lo thlen hunah chuan engmaw thil tih theihna in nei ang. Chu thil tih theihna chu kan sawi fiah zel ang. Mitthi te kaihthawh theihna te, damlo te tihdam theihna ringawt a ni lova, tawrhchhelna te a ni. Rinawm theihna te a ni. Tichuan, Jerusalem-ah te, Judai ramah te, Samari ram khaw tinah te, kawlkil thleng pawhin ka thuhretute an ni ang. Helaia Mizo tawnga thuhretu tih hi lo zir lawk ila pawimawh riau mai. Greek tawngah chuan ka tih lehna chhan chu thuthlung thar hi a tirah chuan Greek tawnga ziak a ni. An rilruan ngaihtuahna kha Greek tawng an dah miau avangin enge eng Greek thumal nge an hman translation ah hian a bo thei tlat a. Chuvangin Greek tawngah chuanin martureo a ni. Chu chu Greek thumal martus atanga lak a ni a. Sap tawnga awmzia chu Mizo pawhin kan hriat vek martar tih hi ni. Martar awmzia chu Thi thleng a tantu tihna a ni. Hriat fiah loh tur awm lo e. Tirhkohte thil tih bung khat sang riata Lal Isuan a zirtirte a biak thum a. Tichuan Jerusalem-ah te, Judai ramah te, Samari ram khatinah te ka thuhretute in ni ang a tih khi. Thuhretu tia Mizo Bible-a min leh sak a hi Greek New Testament-ah chuan martureo a ni a. Chu chu a thubul, a root word-ah chuan martus a ni. Chumi awmzia chu martar tihna a ni a, martar awmzia chu thih thleng a tantu tih a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Thlarau Thianghlim hi Lal Isua tana thu hre turin awm ni tur chuanin Thlarau Thianghlim hi kan mamawh tihna a nih chu. Thlarau Thianghlim a khattu tan lo chuan khat tan lo chuanin thu hretu nih ngaihna awm lo. Chu Thlarau Thianghlim baptisma an chan hma pawh chuanin Lal Isua khan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ro tiin Mathai bung 28, chang 18, 19 leh 20 ah khan thu a pe fel daih tawh. Engati'n chuti si, Pa thil tiang thlamuantu ka sawi a kha thlen hma chu Jerusalem hi chhuahsan suh a ti a chah leh si. A chahna chhan chu unaute u Thlarau Thianghlim thil tih theihna tel lo chuanin Isua chanchin hi nungin a puan thei lo a ni. Chulai chu kan thliar hrang lawk ang e. Thluak a hriatna mai a Pathian thu hriatna hi a awm a. Thlarau Thianghlimin a kan thlarau a tih nun thunung hi a awm bawk. Chu chauh chu ni Pathian thu in testimony a tih chu. Tawrhna ruam atanga Pathian rinawmna temtu hi sui nung turin tih a ngai lo, a nung sa a ni. Amah a ral tel thin avangin Kristan chu hmun chu a luah a. Krista chu amah tawrhna hmun atanga nung a inpuanna atang chuan a testimony kha a nung lo thei lo. Kha i sawi a kha i pal tlang leh tlang lo chu maw nangmah atanga hriak a chhuah leh chhuah loh ah khan a chiang tawp. Lal Isua rawngbawlna nun em em na chhan chu Thlarau Thianghlima khah vang a ni. A tawng mai mai pawha mi kaw chhunga ramhuai hnawh chhuah pawh tum lo, a ramhuai kha rawn mual pho tawp mai a ni. A awm hle hle thei lo. Isua a Thlarau Thianghlim hriak nasa lutuk khan awm hle hle theiin a siam lo a nih chu. Isua Krista Pathian nilumna ropuina khan chu ramhuai chu maw a ti mualpho ta a nih kha. Ka unau tiu zaninah hian he Kraws thil tih theihna hian Thlarau Thianghlim thil tih theihna in kan nuna bawlhhlawh hi kang fai mawlh rawh se. Tunlaiah chuan ringtu Pathianin a chhiah mek hian mi rawn call a. Engatinge tunlai chu ka duh dan ang pawh hian ka awm thei lo. Ka nunah hian insual a awm a, ka nunah hian chhiahna a rawn thleng a. Hei hi enge awmzia a tih a ngaihna a hre lo a ni. Ka unau Lalpan a ti thianghlim mek che nih kha. Lungngai lo la lawm zawk rawh. Ka unau te ho he thiana leh meia kan faina kal tlang lo Kristian hian tlo ngai lo tih ka hrilh ang che. Lollipop ringawt hmuam chi thlum mum lawm Kristian te hian he hun thim lo thleng tur hi engti kawng mahin an pal tlang zo dawn lo tih zaninah hian tlang takin ka hrilh ang che. Pre-tribulation rapture in zirtir ho te an tam mai Zoramah te Sap ramah te. Enge chu chu tuar miah lo a Pathianin tawrh hma min seng tur a ni. Pawi khawp mai. Hei Amir Sarfati pawh hi a Telegram channel hi ka subscribe na chhan chun Middle East update pawimawh tak tak a rawn dah thin vang a nia. Mahse he pa pawh hi pawi ka ti. Lalpan a mit ti meng mawlh rawh se. Ka haw lo a nia. Mahse pre-tribulation rapture ring tlat hi pawi ka ti. Isua thusawi te, Paula thusawi te, thupuan a inziak zawng zawngah hian tribulation sakawlh rorelna hi Kristian te hian kan pal tlang dawn tiin min zirtir vek si. Engtizia nge pumpelh tura an inzirtir a, dawt an inhrilh hrethiam lo. Khawi lai chang maw te te chang chawiin zirtirna dik lo an rawn vawr a. Pathianin ka tawng ngaidam sela. Mahsela in debate ah hianin debate pui ka chak thin a ni. Pathian thu hian a vaw thla dawn chiang lutuk hi a result a chiang sa bawk. Zanina hian ka sawi duh chu khawi laiah mah hian Bible ah hian tawrhna pumpelh zawng a zirtir a awm lo. Isua i ṭan avangin Pathianin a chhan zel dawn che tih hi awm lo. Jeremia chuan a tuar a, mahse i nunna chuan la lo ang, Lalpan a veng dawn tih chi a ni, mahse a tuar tho. Tui chhun chhuah kang tawh ah ten thlak asin. Beihna van tawk nasa teh lul em. Tirhkoh te khan huat rawn an hlawh a, Jakob-a chu tirhkoh te zingah chuan a martar hmasa ber a, Heroda chuan khandaih nasa a hlum tir a. Chu chuan Juda te ti lawm a ni tih a hriat chuanin tirhkoh Petera pawh man a, tihhlum tumin tanin a khung a ni. Mahse leng kohhran ho ten tawngtai a, van tirhkoh Lalpan a tir a, Aw, tanin kawngkhar te chu a hawn sak a, a khaidiat te chu a phel sak a, tho la chhuak rawh ti a. Hallelujah. Rodin a han hmuh khanin a awih lo lut tuk a, awih harsa ti a ni tawh lo, a han report a, tuman an awih sak lo, thla hrang a niang, mahse Peter a ni si ni. Ka unau te u, thuthlung hlui leh thuthlung thar a chiang reng chu maw, Pathian nung betu te chuan Khawvel Setana thuhnuaia awmte huat an hlawh thin tih hi a ni. Do an hlawh thin a, beih an hlawh thin a, Paula pawh chung beitute zingah chuan a pianthar hma chuan a tel. A pianthar hnuah khan a hma chuan an Paula mi a nih thin khan awmzia pakhat mah a nei tawh lo. Dan a ṭhahnem ngaihnaah chuan Farisai ka ni tih khan awmzia a nei tawh lo, an haw lutuk. Isua chanchin a hrilh ṭhin avangin an hua a ni. A chhan chu an huatna chhan chu a hawtute thinlungah Setanan lalna chan avang a ni. Ka unaute u, he indona hi, he huatna hi mihring aṭanga rawn irh chhuak a ni lo va, Setana leh a hote aṭanga chhuak a ni. Pathian huatna a ni. Zanilai hian Setana hian a huatna chhan che chu nangmah tlantu Pathian a huat vang a ni. Pathian a huatna hian a sat zia hi sawiin a siak lo. Ka nau pakhat chu a thlarau mit a men tawh hnuah khan ramhuai thil ti thei takin a rawn thlem ve a ni awm a. Tah chuan in mi rawn veh thlem a. Chumi thil tih theihna chu ka pe ang che, mi rilru hriat theihna ka nei asin, ka pe ang che, te min ti a ti. Mahse ta chuan chu ramhuai chu ka zawt ve ta, enga tinge Lal Isua rawng hi bawl loh chu? Ei, A la naupang ve a tleirawl teh kha ania. Chu ramhuaiin a chhanna chu aw a Pathian an huat zia ti chiangtu a nih avang chuan ka sawi a nih chu. Chu ramhuaiin a chhanna chu khatiang zawhna kha vawi khat mah min zawt tawh chu a ti a nih chu. Ngatia Lal Isua rawng in bawl ve loh a tih khan a haw em em a ni. Zarinah hian i hre rawh, Hremhmun hi Setana leh a tirhkoh te, a van tirhkoh thlem thluk hmun thum a thena hmun khat te tan a siam a ni. Chung ho te chuan an siamtu Pathian Elohim-a chu an do ni atang hian tun thlengin a hnena inlam let hi an tum lo. A huatin an hua a, a doin an do a. Chuvangin chutiang nena kan inbuan avang chuan kawng i hawn vaih chuan a dim che hi ring reng reng suh. Aw Kristian, sual tan kawng hawn suh u, Thlarau Thianghlim in khat zawk rawh u. A chhan chu heng zawng zawng thuthlung hluiah tawrhna a awm, thuthlung tharah pawh tawrhna a awm. Mahse ka unau Bible in min hrilh chu maw? He hun inthen, thuthlung thar leh kum sang rorel inkarah hian tawrhna rapthlak ber leh vawr tawp a thleng dawn a ti. Chu tawrhna rapthlak zia chu Lal Isua tawngkam ngaithla rawh le. Ka phuah chawp a ni lo, Mathai bung 24 keu la lo chhiar la i hmu ve ang. Chutah chuan Lal Isua chuan, Chung ni te chu thlan te avangin tih tawi ni suh sela, mihring dam chhuak an awm lo ang a ti tawp mai a ni. Zawhna bung 60 ah chuan, Keimah avangin mi zawng zawng huat in ni ang. Nangmahni tihlumtu chuan Pathian rawngbawlah an inngai ang. Tuna ISIS kan tih ho te, Musulman firfiak, TV a rik rap nana Kristian te lu zawi zawi a talh te maw talh chantu te hi engvangin nge khatiang khan tih pakhatna an kawchhunga ramhuai a awm. Islam hi a history kan zirlai na mak lutuk helai ka share duh chu a, BD hi Lalpa ina zir rawh min ti a, ka zir a nih avangin liberal theology zawng zawng lakah Lalpan min veng a, min hneh tak tak thei lo, Lalpa vang a ni, Lalpa chauh ropui rawh se. Mahse leng kan zir atang khan thil tam tak min zirtir a ni. First year ah chuan major religions khawvel sa khawlian pui pui ho zui tu ngah ho chin ah kha kan zir a. Islam pian dan min zirtir lai chuanin kan lecturer in a mak em em mai chu Thlarau Thianghlim in a sawi loh kha mi rawn hrilh fiah tel a nih chu. He sakhua hi chu Setanan Kristianna vaw chhe tura a din a nih zia kha Lalpan min hmuh fiah tir ta a nih chu. Tawi tein ka hre ang chu. Muhammad-a chu fahrah a ni, a rethei em em a. Tichuan hmeichhia Musul ka tih hmeichhia hausa em em a nei ta a, a aina upa zawk. Chu nu chu Roman Catholic kohhran pawh ka ti phal chiah lo a, chuanin Kristian dik tak Protestant ho te sangfai turin tihlum turin a tir lut a ni. Aw Protestant ka tih Kristian dik tak te. Khang hun lai pawh khan Protestantism Martin Luther-a hma khan maw kohhran dik tak hi a hran in awm tawh tih lo hria ang cheu. Church history dik tak hi a chhui a chhui a ngai tawh zawk a ni. Roman Catholicism a din avang khan Kristian zawng zawng kha kha sakhaw dahlo ah khan an lut vek lo. A hrana Isua zirtirna leh tirhkohte zirtirna vuana maw a ruk a rala Kristiana awm te kha tam tak an awm a ni. Roman Catholicism a lut duh lo ho kha. Mahse chung ho ti duh dah tur leh nuai bo tur chuan Rom kohhran hming kha pu ve si a, a ang a lang a pau a, Kristian dik tak te tih hlum a kha mawi lo e tiin chu chu hna tenawm tak thawk tur chuan Muhammad-a leh a hote hi an zawng chhuak a, training an pek thu hi kil khat atangin kan hre leh ta. Chu chu Roman Catholic monk ngeina an archives Vatican Mina zawng luh theih lohna library lock and key hnuaia an dah reng mi bik tan lo chuan chu hmunah chuan luh pawh a thiang lo a ni. Chutah chuanin Roman Catholic history dik tak, Kristian te an suat ruk dan te, Juda ho an suat dan te, Kristian dik tak Bible ring te an tih duh dan history dik tak hi a chuang a ni. Chung lehkhabu thenkhat chu ka chhiar a, chung zing atang chuanin I Islam rawn pian dan pawh hi ka hria ti ni. Chu chu side khat lo ni sela. Mahse kei Lalpan min hriat tir chu Muhammad-a kha khatiang khanin sual chuan ti hian training lo pe mah sela, thlarau lamah khan Setana khanin training a lo pe ve bawk a ni. Kum 20 thla lerah a han tawm a, chuta tang chuanin a rawn kir leh hi. Thu an sawi chho tak tak kha mi kha a hip ta duak duak mai nih chu. Tin a chanchin kan zir zelah chuanin a lama a hip te reng reng kha thih ngamin a lamah an tang zel a ni. An ru em em mai zel a nih chu. Mecca khawpuia khawsa thin a ni a, tunah chuanin Islam khawpui khawserh a ni tiin hria a, Hajj, pilgrimage, kum dam chhungah vawi khat tal Musulman chuan chu hmun chuan tlawh tur a ni tih an inzirtirna hmun hi Muhammad-a pian leh seilenna hmun a ni. Tichuan chu hmunah chuanin thui hruai anga ta lutuk kha Bedouin tribe leaders an tih ho chuanin an ngaihmawh a, an hnawt chhuak a, Medina a tlan chhia a. Tichuan Medina ah chuanin Juda ho engemaw zat an awm a, a sakhaw din thar Islam a tih chu Allah tih hi inhriat loh takin kan sawi duh a. Mecca a Milim, idol, 360 an biak zinga pakhat a ni a, Moon God, thla pathian a ni. Chuvangin Islam hian crescent moon sign an hmang thin. Kan hrethiam em tikhan? Chuvangin chu chu lo ni a, thla pathian thil siam an bia tih kha ramhuai a nih chu. Chu chu a lo bia Allah ngei hi Pathian dik tak a ni tiin sakhaw din thar a lo nei ta a. Tin, Judaism leh Kristian zirtirna kha Muhammad-a khan a hria. A chhan chu Mecca-ah khan Kristian leh Juda mi tam tak an awm a, sumdawng an ni bawk a. Tichuanin chuta tang chuanin ama duh lai lai la khawmin Mosia te pawh Islam-ah a dah a, Isa te pawh an nei a, mahse anni Isa leh kan Isua hi Krista leh Krista dodaltu tlukin an inhal tih kha lo hria ang che. A, Musulman te pawn Isa an nei tho alawm, kan ti liam puat ai a in an loh zia chu maw zir chiang leh hre ve mai ang. Tichuan, thil a lo kal zel a, Juda ho chu a chanchin a a sakhaw thar chu hrilh a, mahse Medina Juda ho te chuan teuh lo mai in hria tawh Juda ho chuan sakhaw dang hian vuan dawn lo hrim hrim. Jehovah an Pathian Yahweh bak chibai bu kan tum lo. Tah chuan a thin a thawk ta a, Juda ho chu suat ta nih chu. A record danah chuan history ah chuanin tlem te tlan chhe ho tih lo chu a that chi mit vek nu nau nawi pawh a zuah lo. He pa nun rawn zia hi tlem te ka hrilh ang cheu leh a phakar zia hi. Quran ah hian Muhammad-a title thenkhat chu Bumtu Ropuia te a ni. The Master of Deception chu chu a title pakhat a nih chu. Dawt sawi hi maw Islam ah chuanin an sakhuana lenna tur atan chuanin sual an ngai lo. Dawt sawi kha pangai a nih chu. Tunge dawt te pa? Zohana Bungria chang 44 Diabola Setana a ni. Chuvangin khawi atangin nge he sakhuana hi pian? Kum 20 chhung khanin enge a tawh, tunge a tawh a chiang ta a. Tichuan Setana tanpuiin sakhaw thar chu rawn din a, Medina chuan a sakhua pawm duh lo chu that chimit a, a lam atang chuan ru em em a, sipai tlem te hmangin Mecca sipai te nen an inbei a, Mecca sipai te chu sang telin a leh sawmin an tam zawk a, mahse hneh zawk tlat. Syria a han bei leh a, Syria lalram thun chung hlai chuan tin chu chu AD 600 a ni, AD 600 maw, AD zabi rukna ah Islam hi rawn piang a nih chu. Tichuanin a suat ta zel ta nih chu. Zarinah hian chumi chanchin, Islam chanchin ka chhuipui vakna chhan cheu awm a ni. Hun nununga sakawlh rawn lal tur leh Kristian te suat tur hi Islam vuantu a ni dawn. Quran-ah hian maw Kristian leh Musulman tihlum tura thupek an ni tih te hi in hria em? Keiniina terrorist kan tih hi anni chuanin Musulman tha an ti. Chuvangin inhriatfiah nan Muslim-ah hian thurin hrang hrang an nei ve a, sect pawl kan tih, keinina pawl denomination kan tih ang hi hrang hrang an awm ve a, Shia Muslim an awm a, Sunni Muslim an awm leh a. Mahse zanin atana kan zir a pawimawh ber tur leh he hun hnuhnung nena inkung kaih chu Wahhabi ho hi an ni. Khang kha lo chhinchhiau la, hei Iran leh Saudi Arabia pawh an inbeih reng na chhan leh an inhal na chhan chu Sunni leh Shia an nih vang a nia. An an Quran lak dan leh an Islam thurin lak dan a in an lo avangin an inhal tawp mai a ni. Tin, Setana din a nih hrim hrim avangin inhal te kha kha thil dang a ni a. Tichuan Wahhabi ho hi tute nge? Heng ho hi chu Quran zirtirna ang ngial anga na ken kawh duh ho an ni. Islam hma kun lo chu an lu chhawk tur ti ho an ni. ISIS te, Al Qaeda te. Tichuan, tunah hian Barack Obama, Barack Hussein tih kha a thup char char a tiraw. He pa hi heng ho Wahhabi train chhuah a ni tih kha in lo hre dawn nia. Tam tak chuanin a Obama sakawlh tih kha awih loh em mai an tia, research pe ve rawh se. He pa chanchin hi a chhui a har khawp mai a chhan chu an thup sak char char a. Amaherawh chu chhui pein an chhui a, chung chhuitu zinga rintlak ber te zinga pakhat chu Doctor Jack Van Impe a ni a. Kum 90 pakua niin chatuan ram ah a kal ta a, kum 60 chuang chanchin tha hrilhin rawng a bawl a. Maw, hnung tawlh tih vel a nei ve lo a ni. Lalpa chu fak e ram rawh se. Nun consistent tak. Kum 90 leh tih nih pawh khan maw, Pathian tana amah a alh kha thahnem ngaihna kha ala ala chuai lo a nih chu. Billy Graham ai maiin a ropui ka tihna pakhat a awm a. Billy Graham a chu a classic sermons hi ka ngaithla ve thin a. A naupan deuh laia passion a neih, a naupan deuh laia a nun a khawng leh a Lalpa tana zawng zawng a kha a tar lamah kha chuan a chuai deuh em? Ka ti a ni. A thu rawn sawi dana pawh kha mihring mit mei venna khan nasa deuh tawh emaw ka ti a, Jack Van Impe chu ni ve lo. Tumah hlauh leh ven thawn a nei lo. Pathian thu tak a hriat a kha huai takin a sawi thin a ni. Tin, khawvel lama thiamnaah chuan PhD, doctorate degree 16 a nei. An vang khawp ang tiang mihring hi. Bible hriatna lamah chuan King James Version a hi a vawng chhuak vek. Vawng satliah ni loin bung leh chang nen a vawng kher. A hre lutuk hi Billy Graham-a pawn a hriatna hi ka awt a ti a ni. Chu pa chuan kar khatah hian darkar 56 tal research ka ti thin a ti a nih chu. Thil chhui chiang lovin a sawi ve mai mai lo tihna a nih chu. A, chutah chuan chumi chu ka hmu a tih vel mai mai kha a ni lo. Amah hian a bih a. Tichuan, he Obama chungchang a chhui chhuah tak pakhat chu Wahhabi a ni, pakhatna. Wahhabi a ni a, Musulmanah pawh firfiak ber a ni a. Tin, amah hi Indonesia Musulman ram a ni a, a train chhuah a ni a, heng ho Wahhabi ho hian hetah hian an train chhuak a. Chumi hnuah chuanin USA ah hian an dah ta a, chuvangin US birth certificate a nei lo reng bawk a. US President ni tur chuan kan hria, US dan hria chuan Constitution ah chuanin US soil, US rama piang a ni ngei ngei tur a ni an ti. Aw, immigrant a nih kha an pawm lo a ni. Immigrant tan US President a fight ve thei lo a ni. Tichuan, he pa hi khawiah nge a pian chiang a ni, hei hian a rawn chhui chhuak vek a. Tichuan, Wahhabi ho in an train chhuak bawk a. Mahse langin media lian tak tak CNN, CNBC hianin a roots a rawn chawr chhuahna hi an thup sak char char bawk a. Tichuan, thil tam tak fel hlel he pa chungchangah hian a awm a. Mihang leh mingo chawhpawlh a ni a, mahse mihang a nihna taka hi President ni tura a qualified na a ni ta chhan chu mihang rah behna kha hmanah chuan nasa mahse tun hnaiah kha chuanin mihang kha tanna kha nasa tawh zawk a ni. Mingo hi tunah chuan an rap bet zawk a, an thinhrik tan tawh tih te kha inhriat atan khan sawi duh a nih chu. Thil tables are being turned maw an tih ang deuh hian. Tichuan he pa hi chutianga train chhuah chu niin, Amah hian charisma kan tih mi hneh theihna nasa tak a awm a ni. 2007, 2008 te US Presidential enge election a a fight ve tum khan Hillary Clinton nen khan tiraw Democrat ve ve khan ni ta a, an inbei ta a ni. Khanga thu a sawi tak tak change danglamna ka rawn thlen ang an ti chho tak tak kha chu eng danglamna nge an zawt lo. Danglam an duh tawh lutuk kha. A chhan chu Bush-a rorelna hnuaiah term hnih an lo hmang tawh a, indona a luhpui a, Afghanistan-a sipai tam tak a tir lut a, an ning tawh lutuk a ni. Kum riat indo chhung tam tak, sipai tam tak an chan, chhungkaw tam takin an thalai te an fa te an chan. Chuvangin an ning tawh, danglam kha an duh tawh a. Chutih lai tak chuan a rawn a rawn pawk chhuak a he pa hi. Tin, ah, aw, thil dang leh mawngkaw hur a ni bawk. A kawp thin te nen lam hianin an chhui chhuak vek a, mahse chung chu tu maw chuan an lo dah that sak zel a, a nunhlui tenawm tak chhui chhuah theih loh tura chhilh sak tu mawi lai taka dah tum tu an awm a. Aw, chung thleng chuan tin a nupui pawh Michelle an tih hi amah ngeiin Michael a tih hi a awm ve a nih chu. Awle, chung zawng zawng chu lo dah tha ta ila, Kristian leh Kristianna hi, Krista leh Kristianna hi a do a ni. Catholic University pakhatah chuan thusawi tur an sawm chuanin Cross kha Cross kha khuh vek ro a nih loh chuanin University ah khan a chhan chu an chapel ah khan an biakin ah khan thusawi a ngai dawn si a. A ngai thei lo Cross kha. Enge ni ta? Krista do daltu. Kristianna do zawngin first term 2008 atanga 12, 2012 inkarah khan Krista leh Kristianna do dalin thil 52 lai a ti a, chu chu Doctor Jack Van Impe chuanin a document thlap a ni. A thi tawh ka tih tawh kha. Mahse a thih hma khan Lalpan he hna pawimawh tak hi khawih tir a nih chu. Chumi piah lamah chuan Deep State kan tih a ruk a, lang si lo a khawvel sawrkhar dik tak Setana leh a hote sawrkhar misual tawn tawh mi fing bawk si. Chung zingah chuan Harry Truman te, sorry, a hming ka kan kan theihnghilh chu, aw, nakinah ka hre chhuak leh mai ang a, i Harry Truman chu aw. President zawk kha a nia, chumi Secretary of State zawk kha a nia. A hming kan theihnghilh lawk chu nakinah Lalpan min pui sela ka hre chhuak leh mai ang a. Chu pa phei chuanin ti hian a sawi a ni, Obama is being pruned to become the new world order leader. Mizo tawngin Obama hi khawvel pumpui sawrkhar pakhat din tur hruaitu ni tura buatsaih mek a ni. Enge khai chiang awm? Enge khai chiang i mamawh? Chu pa chu hman atang tawh a US President te thunun tu a ni. Aw, hming khan theihnghilh lawk chu hre em em thin sia. Tichuanin chutiang chuanin he hun hnuhnunga thim chhah mup thleng tur atan hian khawvel hian mung chho mek. Tunah chuan a zia ti lang lo ang. Biden-a hi chu a hmel chauh a ni. A phena thu petu chu Obama a ni tih lo hria ang cheu. Amah ngeiin a sawi. Lang si lova rorel te hi ka duh zawng tak a ni a ti. President a nih tir khan Obama khan Executive Order 35 record a break a ni. Khatiang em em a an hma sawrkhar ding rorelna chhiat tura Presidential Executive Order sign hnem khan la awm lo ve an tia. Tum khat a file sign chumi Executive Order pakhat a sign lai chuanin hei hi enge nia ti a hre lo a thil sign kha. Camera lang lo aw hian sign mai rawh a rawn ti. Recorded a nih chu chu aw puar pawleng a ni lo keimah ngeiin ka hmu a ni. Chutiang chuanin thununtu tih tur hrilhtu a nei he pa hian. A thusawi te hi White House hian an va han suit hnem tawh em? A ti tak tak lo, a ti tak tak lo. A ni lo, kan policy la ngai reng an tia. US President a nih pawh hi a lang lo a ni. A chhan chu ni lo reng a, an puppet hetan hmatheh an thil tum ti hlawhtling tura an duh duh an thunun theih an dah mai a ni. Tichuan a phen a roreltute hi an thiam takin tunah hian thil an ti chho mek a, CBDC hi ram hrang hrangin an pass tan tawh a, chu chu digital currency a ni a, engkim chhui thei a duh avangin hei hi a bun dawn. Chu chu Bible in min hrilh lawk a, sakawlh chhinchhian an kut ding lamah leh an chalah emaw an chalah an lak loh chuan engmah an lei an hral thei lohna turin a ti. Chu hun chu system a chu tunah hian bun tan mek a ni. Aadhaar card ah hi sakawlh chhinchhiahna a ni lo, sakawlh ina a hman tur system bunna a ni e. A danglamna kan thliar thiam a pawimawhin ka hria. Aw. Engkim an thlun zawm avangin Aadhaar hi sakawlh chhinchhiahna maw tih a hlau em em a ti duh miah lo an awm te hi pawi ka ti a. Ti duh loh hun chu maw chhinchhiahna i kut ding lam amaw i chal a lak ngei ngei a ngaih hun kha a ni. Chumi hunah chuan martar thlang zawk ang che. Kaunau chu hun chu a inher dawn, tunah pawh inmung chho mek. Hei hi ni sai ziak chuan thim chhah mupin leilung a la luah dawn a tih hi. A rei dawn lo Pathian khawngaihna avangin. Mahse rapthlak dawn tih hria ang che. Lal Isua meuhin chung nite chu thante avanga tih tawi ni ro sela, mihring reng reng an dam chhuak lo ang. Thut chutiang ang hun reng renga khirh chu leilung siam tir ata Genesis bung khat ata kha a la awm ngai lo a, awm pawh a awm leh tawh ngai lo ang a ti hial a ni. Lal Isua'n thil a uar em? Exaggeration a awm em? A thusawi ah hian awm lo, thu tak a ni. A nihna ang chiah chiahin a sawi thin. Isua'n chuti khawpa rapthlak dawn a tih chuan awih mai rawh. Amen. Hallelujah. Chumi avang chuan ngaithla rawh le. Tih duh dahna nasa tak a rawn thleng dawn. Kristiante suatna nasa tak a thleng dawn. Thuthlung thar huna Kaisara'n biak duh loh avanga Kaisara chuan Kristiante chu ram hmelma, Roman Empire, ti thlak, ti paihthlak tumtu, conspire tu anga an puhna zawng zawng avanga a veh thin ai mah a nasa hi he hun hnuhnungah hian a thleng dawn. Chung hun laia Kristianten veh chhuah dan chu i hre duh em? Khua Rom sipaiin an hual a, tumah tlan chhe thei lo turin sipaiin an veng a ralthuam famkim a inthuamin. Tichuan khaw mipui chu khawlaiah chuan chhuak vek ro an ti a, Kaisara milim an dah a, tichuan chibai buk rawh an ti a, mal malin an ko chhuak a ni. Kristian te chuan chibai an buk dawn lo tih an hriat avangin a chhan chu Isua chauh hi kawng leh thutak leh nunna a nih avang leh Isua phattu chu Lal Isua ngeiin rorel a nia a pa hma phat tur thu an hriat avangin thih thleng a rinawm khan thlang zawk a ni. An phat duh lo reng a thur chhuah pawh a awl reng a. Chibai buk duh lo zawng kha chu Kristian an lo ni thin a. Chung chuan man khawm a, chung hun lai rawm ho ina live entertainment Keini chuan sakei bak nena thil sakei dang emaw sa dang a seh lai te hi National Geographic ah bak kan en lo tiraw? Recorded entertainment a ni keini chu TV a kan en hi. Mahse Rom ho chuan live entertainment an duh tlat. Thisen chakin an tui hal ramhuaiin a luah zia chiah ti chiang tu a ni. Chuvangin Colosseum stadium lian pui pui an siam a, a bang te chu a chhunga awm mihring emaw ramsa pawhin a A lawn kai theih loh tur khawp a sangin an siam a. Chung bang sang tak tak chungah chuan thutna ennawmna hmun an siam a. Lal te an thu a, mi mir an thu a, mi ropui te an thu a. Tichuanin chu hmunah chuan gladiator an tih te, aw, mi chak huaisen raldo thiam te an indo tir a, an intihlum tir a. Chu mai bakah ramsa kawlh te hmangin Mihring, ramsakawlh leh ramsakawlh te an inbeih tir a, entir nan samak leh savawm te an insual tir a, sakei leh tiger maw, sakei bak nei leh tiger te an inbeih tir a. Chutiang chuanin i hmuhnawmah khanin an insual tir a, thisen a per chuai chuai an hmuh khan an chap thawm te, mihring thi tur hlau lutuk rak thawm te khan a chawm a nih chu. Ramhuai a ni tawh. An kaw chhungah khan ramhuai lut tih hi em leh pawh tih a ngai lo. Khatianga mihring leh nunna nei in sam buai buai a, indimna reng reng tel lo a insawisak hlumna thisen per vel hmuh nuam tih leh an rak thawm ngaihnawm tih mihring kha an kaw chhungah ramhuai awm chiang. Chu hmunah chuan chung Kristian an man te chu nu nau nawi nen naupang pawh ni rawh se an khawngaih chuang lo. A laiah an din tir a, sakei an hrek rilṭam te chu an chhuah a, chung te ina an sehsawm an pawhsawm lai chu hmuh nuam an ti ṭhin a ni. Kum 2000 chiah la liam a la rei lo. Chu chu ka unaute u, chutiang anga rapthlak, chu ai rapthlak pawh chu tun hun hnuhnungah hian a thleng dawn. Chu mi paltlang tur chuan inpe em? Vawiin chu mak em em mai chu tlangval pakhat hian mi rawn call a, unlisted number a nia, number chu a rawn lang a, a hming ka la save lo a ni. Chuan ka la a, mak khawp mai, ka lak tur hi chu Lalpa thlarau hian min hrilh thin, kha kha chu la rawh min ti thin, a na zawng hi ka la lem lo. Chuan ka la a, chumi khami chu ka ni a tia, ka hre mai lo a, a rawn sawi a rawn sawi a. Mumang hrilhfiah theihna kha i dawng em kha? a rawn ti a. Nia, Lalpa'n a hrilhfiahna min pek chuan nei ve e, tiin kan inhrilh a, kan inchhang a. Tah chuan a mumang chu sawi ta a. A mumangah chuan Krista thih thlengin a lo tan a. Mang nung a ni tih ka hriatna chhan chu tun thlengin ka harh hnuah hian kha mumang kha mahni lawka hmu ang maiin a la fiah a ti a ni. Pathian pek a ni. A hrilhfiahna hriat a chak. Ka sawi tum ni miah lo chu ka kain a sawi ta. Mama, Isua tana i martar dan tur Lalpan a hmuh tir che a nih kha. A ni maw? A ti ve mai. Kei pawhin mak ka ti ka ka atanga thu chhuak kha. Ka sawi tum a ni lo. Mahse langin ka ka atanga thu chhuak chu a dik a ni tih kha Thlarau Thianghlimin a mumang min hrilhfiahna atangin min rawn hrilhfiah ve nghal a. Vana vantirhkoh ten mei tawlai lirin min lo hruai a ti. Ka thlarau thi tawh chu. Chu chu mumanga hmu nih chu. Ka unau te u, he lei taksa hmangaih suh. Amen. Hallelujah. Chan sawm mah sela, Lalpan a lo kal leh hunah zawm leh vek mai ang. Ren vak suh. Hallelujah. Kei chu maw Lal Isua tana tluk tawp thlenga kal zel hi ka duh a ni. Ka mi ngaihsan zawng chu maw America rama chawlhna chang hre lo rawngbawltute hi an ni. Chu pa chanchin an sawi chu rilruah hian thi thei lo rawngbawltu chanchin hi ka ngaithla ka ngaithla ve a, ka hre vek seng lo. Mahse kha pa kha chu a chanchin hi ka hre ka theihnghilh thei tlat lo. Chhun ni en laiin chanchin tha hrilhin sakawr chunga chuangin khawt tina vak kual a, chanchin tha hrilh a, zanah chuan tawngtai leh Bible chhiarin a inbuatsaih char char a, a mu ngai lo tawp. A tawpah chuan a taksain a tinin ta ngang lo a, thi tawp. Kha kha kei chu ka ngaihsan zawk a ni. Inren hi ngai vak ka ti lo. Zaninah hian Lalpa hian engti turin nge khawvel a dah che? Ka unauteu chanchin tha zalen taka kan hrilh theih hun hi a tawi tawh. Mahni lawkah chuan mi pakhat hian newspaper clip mi rawn thawn a. UP ah chuan maw tunah hian Hindu firfiak Bajrang Dal leh khang ho Shiv Sena ho te RSS ho in Kristian ni an ti duh dah lo. Tuin nge ti duh dah i hre duh em? UP Police in an veh mek. Supreme Court ah an thlen a, stay order kar hnih chu engmah ti su tiin Supreme Court in thu a pass a. Supreme Court a an judge te pawh chuan hetianga Kristian te huatna leh police ngeiin a thah an duhna tawngkam te chu mak an tih thu an sawi tawh. Ka unau mak lo, Setana hian hun tlem te a nei tih a hriat avangin Pathian hmangaih a thisena tlan te thah buai buai chakna khahna hi a chet chhuahpui tan tawh a ni e. Kan India ramah hian chu tih duh dana chu a thleng dawn tih hi Lalpan kum 2011 khan min hriat tir daih tawh a nih chu. Lok Sabha elections an neih dawn khan newspaper chung lai chuan ka en ngai lo, khawvel chanchin hi ka bih vak ngai lo. Lalpan min serh hran em em lai kha a ni a. TV pawh ka en ngai lo a, newspaper pawh ka chhiar ngai lo. Mahse, tuk khat chu Times of India ka nuna subscribe daily ka awm lai a nia. En kha lang tlat a ka en a, Lok Sabha elections an nei dawn. Ka chhiar zo chiah thlarau thianghlimin bjp an la lang a rawn ti. A bak ka chhiar leh tawh lo, chhiar lo leh vang vang a, Lok Sabha inthlan a zo a, result a rawn chhuak a, ka keu leh a newspaper chu tah chuanin result ka hmu. Thlarau thianghlimin min hrilh ang chiahin overwhelming majority in bjp ringawt khan a malin 65% of the seats an la. Lalpa chu fak erawm rawh se. Mahse maw an tling tih ka hriat tuk khan ka quiet time ah Pathian ka pawlna ah rawmbung 13 hi ka chhiar a. Roreltute hi Pathian ruat an nih thu a inziak a ni chutah chuan i chhiar a nih chuan i hmu. Mahse ka rilrian, ka rilru hian, ka thinlung hian a helh ta tlat mai nih chu. Engtin nge hmangaih Pathian hian he bjp hi a la la phal? A chhan chu an nihna hi Lalpan min hriat chian tir a ni. Hindu an ni ringawt lo va, Kristian an do ringawt lo. Hindu fundamental philosophy ka hrilh ang cheu tawi tein step thumin. Chumi chhui chhuaktu chu kan lecturer, BD kan zirlai religion min zirtirtu ina Senate of Serampore hnuaia religion a doctorate a tih a, a dissertation a ni. Mak em em mai chu AICS ah khanin Pathian ni ruatah chuan ka zuk kal a, thil dang daih in ka buaipui. Kan lecturer pahnih leh ka thianpa khanin. Hei seminar kan nei dawn a, student faculty seminar kan nei dawn a, paper an present dawn sin, rawn kal ve rawh, rawn tel ve rawh kha min ti a, min sawm a. Mi pathum ngawt in a min sawm ta kha chuan tel tumna nei lo kha ka kal a, mahse Lalpa remruat a lo ni vek. Chutah chuanin chu kan lecturer chuanin a paper chu a rawn, enge a doctoral dissertation chu a rawn them chu a rawn present ta a, a rawn print out vek a, a copy pawh ka la nei a ni. Chutah chuan Hindu fundamentalism chu a che pakai atangin heta an Hindu thinkers hmanlai atangin Dayanand Saraswati te leh khang hrang hrang ho ina an duan chhuah te khang kha a chhui chhuak vek a ni. Chutah chuan Hindu Hindutva ina a tum chu pathil pathum a ni. Khaikhawmna chu pakhatna India ram hi Hindu ram a siam an tum. Chumi Hindu rama siam tum tur chuanin 180 hi Hindu kan ni sa a, a bak zawng Mosolman a dawt an ni a, Kristian tlem te kan ni a, mahse lengin statistics an an thup a nih chuan ka hre lo va, mahse 2% ringawt hi chu kan ni tawh lo a, kan pung chak lutuk. Engpawh ni se lengin Buddhism tih te, Zoroastrianism kan tih te, Jainism kan tih te, aw Buddhism khang zawng zawng kha chung sakhaw zawng zawng hnenah chuan step number one ah chuanin diplomatic takin Aw, nem takin ghar wapsi an ti ang a. Hmanah chuan nangni pawh Hindu vek an ni a, Kristian te pawh sap ho sakhaw vuantu mai mai ni. Chuvain a tirah chuan Kristian ni lovin Hindu tho in ni a, le lo kir ro le tiin tha takin kan thlem phawt ang an ti a ni. Musulman ho pawh Mughal emperors ho kan ram rawn runtu te Akbar-a te, Shah Jahan te ho ina an rawn ken sakhua kha in lo vuan mai mai alawm, Hindu alawm in ni tiin kan ve thlem anga Hindu a kir leh turin kan thlem phawt ang an ti a ni. Chutiang bawkin sakhaw dang pawh India ram khua leh tui leh helai ram chhunga awm reng reng chu Hindu vek alawm in ni tiin ve thlem phawt kan tum ang. Chutan pawm lo a nih chuan step number two, India ram chhuahsan rawh kan ti ang. Chutan la chhuahsan duh lo a nih chuan kan that ang. Chiang em aw? Chu an thil tum ti hlawhtling tur chuan Vishwa Hindu Parishad an thluak chuan rorel ta ruahmanna a siam a. India rorelna fawng kan vawn a ngai. India ram dan pawh kan thil tum ti hlawhtling tur chuan kan Constitution thlengah tih danglam vek hi an rel fel vek tih lo hria ang cheu. Chu chu an ti ni tih finfiahtu a committee a tel chuan a sawi a ni. Thupuar pawh leng a ni lo. Tichuan, dan hremi, ukil, hre em em, experts on the Indian Constitution, lawmakers ho rual, Hindutva agenda kenkawh tumtute chu India Constitution dan hmang tho si a, legislative hmanga roreltute, both houses te rawh, Lok Sabha, Rajya Sabha hmanga aw chumia leh let tura tidanglam tura hmalatu pawl te chuan inruat tawh a ni. Tichuan, chak takin chu chuan kalpui mek a, hei Jammu and Kashmir in a special status a neih thawk leh khata an phelh tawp dan atang te hian an thil tum hi an hrethiam mai ang. North East pawh hi maw chutiang bawkin Article 370 enge kha chumi hmang chuan enge humhalh kan nia chu pawh chu tihian an phelh thei dawn a nih chu. Chuan chutah chuan an thil tum chu enge? An vehthlêmna pawm duh lo sakhaw dang vuan lui tlat te chu tihlum turin RSS an buatsaih ta a nih chu. Aw, RSS chu enge? Sipai pawl an ni. Hindu sipai pawl tawi zawngin aw. Sipai ang chian training an dawng a, a hmuna kal tawh pawhin a sawi a, a tam tak khalai kha chuan article chhiar tur a awm a, vehla zawng deuh la i hmu mai ang. Chuvangin ruahmanna an siam vek. Bjp chu sorkarna fung fawng chelh turin an hma theh a, chan lo la ngat ngat ro. Chuan dan ti danglam ula India ram hi Hindu ram a siam turin chan lo la ro pakhat. Dan siamtu chu legislative ni kan hre vek. A dawt leh heng ho hian an inlet duh lo a nih chuanin tihlum turin RSS te kha training lo la mawlh mawlh ro. Khandaih hman dan te, silai hman dan te, kut lawng pawhin tul a nih chuan. Tichuan tunah hian Narendra Modi hi India Prime Minister a lo ni ta. Godhra ah khan Gujarat ah 2001 khan Musalman kha a thuin a sang tel an that a nih kha tiro. Ni thum chhungin chetna hun a pe Hindu firfiak ho kha. Duh tawkin che ro, chu bak chu ka phal dawn lo a ti a. An che tak tak kha chu a rapthlak khawp a nih kha tiro. Mahni a BBC in chumi chungchang documentary a siam a, an la thla vek website zawng zawng atangin. Chutiang chu an ni tih ka hriat hnuah ka hriat avangin an thil tum a ni a, tihlawhtling thei an maw an fiah tawh hnu a chu tunah hian kan Prime Minister a ni leh bawk si a. An han thlang tling ta chiah kha ka rilru chu a hel khawp mai a, Lalpa engtinge i ruat theih? Hetiang khawpa Kristiante sam tumtute hi engatinge i laltir? Roreltute Pathian ruat a ni tih a inziak bawk si a, Bible a dawt si lo va. Tah chuan Lalpa min chhanna chu maw fiahna hun a thleng dawn a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute ho he hun thim hi fiahna hun a ni. Chu hun paltlang tur chuanin Thlarau Thianghlim a khah ngai dawn. Tun hi inbuatsaih hun a ni. Zam suh. Stefan-a kha Thlarau Thianghlim a khah avangin an den ruih ruih lamah a rilru a fu lo. A thinlung chu Pa ding lama Krista Isua awmna a fu daih. Hallelujah! Thlarau a mi a khah chuan he leh thil awmah te hian a rilru a nghat tawh lo va. Van hmuna Pa ding lama Krista Isua awmna thil awmah te chuan a rilru a nghat tawh thin. Van khua leh tui nihna a chiang si a. Pathian nen an len dun thin avangin nitin Thlarau Thianghlim pawl neiin hun a hmang a, he leiah hian inbengbel a tum ve lo. A nun pawh thla hlel lo. A tawp nan thupuan bung 12 chang 11 ah chuan tuten nge he fiahna hun hun thim tak hi pal tlang zo ang le? Chung mite chu hetiang quality nei te hi an ni. Pakhatnaah chuan Beramno thisen thil tih theihna hretute. Pahnihnaah chuan thu hretu rinawm tak te, Lal Isua chanchin hlau miah lo a, ṭi miah lo a Isua ka ngei a ṭan ngamtute. Pathumnaah chuan nun chan huam khawpa anmahni nunna ngaineptute an ni. Martar tura inpeih tihna a nih chu. Lal Isua thisen a tlan an nih hre chiangtu, hriat chian avanga tlantu chanchin huai taka hril thin thlarau a khat mihring. Thi khawpa Lal Isua chan duhtute hi hnehtute kan ni dawn. Martarte taksa an chansawm hian martarte an hneh a ni lo. Martar ten rinawmna in hnehna an chang zawk thin. Lalpan a thu malsawm rawh se. Thian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan lawm e. Nitin mahni hriawm pawisa loin, nitin mahni cross puiin mi zui rawh se titu chuan i thu hi a la ding reng tih min hrilh a. I kawng hi a la danglam lo ve. Mahni ralna kawng a ni e. Cross kawng a ni. Tawrhna leh channa leh hmuhsitna leh endawngna kawng a ni. Tawrhna kawng a ni. Mahse tawp thlenga tuar pe piang chu mi ngei chu chhanna min awm ang i ti bawk. Tuar chhuak turin Thlarau Thianghlim min pe a. Tuar chhuak thei turin thlamuanna min pe a. Tuar chhuak turin Lalpa thi hnupiah lam ram beiseina min pe hi lawmthu kan hrilh a che. Keini zawng van khua leh tui kan ni a, he lei hi chu kan mikhualna leh kan khualzinna ram chauh a ni tih hi ringtute he hun hnuhnungah hian min hriat thar tir la. Lal Isua thisena min tlantu tana thih thleng a rinawm turin kan thlarau, kan rilru leh kan taksa ngei pawh hi Lalpa Nangmah ngei min buatsaih ang che. Thih thleng a tan theitu nih kan duh e. Thih thleng a rinawm tur te zinga tel kan duh ve e. Tunah hian Lalpa in puahchahna hun tlem te kan neih ah hian hun khawral tawh lo va, he tisa hmangaih a duat hliau hliau tawh lo va, Krista vanga tuar ngam tur te, Krista vanga chan ngam tur te, Krista vanga tih duh dah tuar ngam a, i hnung zui a, i thuchah puang a, i thutak hril ngam zel turin nangin min buatsaih ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil che.